Mizo Bible atangin bultanila rombung kwa chang som paruka hei kan hmuwa chu wangin adu tu wang ani lova atlan tu wang ani heklo akhongai tu pathian wang ani zoke ti kan hmuwa hei hi han chiar chiangila atlan tu wang ani heklo ti kan hmu atlan tu ti hi kan Bible khan keu ta thawila mizo tonga thluk na kan ti mai arifan chi kan man chi komngil ngelakha kha a chunga omanga chumi omzia chu thluk fan tur tlan tu ti tur tinani helai thu hi ngai tu chian lem lo chuan tlan tu savior redeemer min tlan tu tina anga chiara olvia maya chu tiang chuan kan chiar de ovek bok ni na langa ma se thluk na oma omzia po adang daya tlan tu nilawin tlan tu ani saptong lama chuan him that runs him who runs ti tenia heta tlan tu ti atlan hi Usain Bolt chu avatlan chak em ti atlan hi ani grammar han rol velokila kan thiam wang nilawin soifiana tana tangkaya wangin tlan kan ti chuan intransitive verb an tiang chi kha nia verb kalpui nei lo kan tiang chi kha keimani soina ka ti tongkam nen han mangila akim ngal vek chuan chu verb kalpui nei lo ania katlan kan ti chuan akim ani katlan tiang chi chuan in intransitive verb dang lo anila kathu akima kamu akima katrong ki khana kim zelani entirna lo siamila mizo trong kalphunga chuan verb kalpui nei lawa hian tu kan tel ngai chialo entirna kathu kan ti chon thu chu verb kalpui nei lo ani kathu ti khan trong kamakim thua khan tu han bel don chin tiang he thu thlenga thu tu hi tunge tila adik theilo ni thu tu kha chu mizo trong kalmanga ni lo chu tiang che chuan kamu kan ti chon akimani muwa khan tu han bel donila so khuma mutu so tunge adik thailo hrim hrimani chu tiang zel chuan kakal ti poki mani kakal ti chon kakal ani mai kal la khanin tu lo bel vele taila inin khom pui chu kal tun tamem kal tu engza nge om kha adik thailo reng reng chu tiang che chuan tlan a khan Bible chang karan soita ka khan avatlan chak em atlan tu kha tu fa nge ni ngai te ti taila tlan tu ti kha dik thailo hrim hrim ani hetiang vap kalpui nei lawa reng reng hian kan tong kalmanga chuan tu tel amoi lo mai ni lawin adik lo te po kan ti thayang tlan tu mutu thutu kaltu tong tu ti vela kha kan tong arem lo ani tu mang lovin entirnan nichina Bible chang kanan chira khan atlan tu wang ni lawin ti ai ka chuan kan tong kalmang panga ya chuan atlan awang ni lawin emo engtin mo tong kam dang kha aman the ni tu tel kha chona diklo atlan tu wangin akal tu wangin amutu wangin athutu wangin thu thlenga chhewek to te tila amutu wangin khuma chuar vek te tila adik thailo ni khatiang che khan atlan tu wang ni lawin ti kha chu dik thailowa atlan awang ni lawin temo ti jok turani Bible kan han en beraka OV reference re-edited 2017 ania OV reference an tipo khan mi tam tak chuan kan lo chik lo mai thaya kan Bible hi Bible Society of India BSI na chuthi chini kan neya lelin masa lelin nung ania lelin masa chu OV reference ti soinia chumi omzia chu old version reference ti na nia lelin masak ma sangan lo lelin to khania ama ero chu he OV old version hi akhat to kinan endik renga tongkam diklo nia langte siam that ngai lai nia langte an ena an siam thina vai tam tak siam that ani to tuna kanan ena po hi 2017 sang hi som pasari kuma an siam that to khani lelin thar jok an hnung jok chu CL tiavuania CL omzia chu common language tinia chumi anan vuwa chana chu man lai trong un pui
tun lai mi tenan hriat thiam lo tel lo atlema anam atong nei tu tena an tong man tlang lon ang tam thiang bera le lin tina ni chuan bible chu chini Bible Society of India kut choka chuan kan neya OV le CL ani chu OV kan tia chu tuna kan an en me ka hi ni kan soi tak ang khan OV hi voi tam tak an siam thatwa OV chu tuna I Bible a khan eng jok nge I hria du chuan lelin masa jok in khom na iken thin deuh beraka OV chu ni hei hi voi tam tak an siam thatwa kan soi tak ang khan tuna mi kan an en me ka po hi athar ber re-edited 2017 ani sangni som pasaria an endik khani heta po hian atlantu an la tirenga a endik tu ten an la mu mai te po ani mai thaya nakina chuan atlantu ti hi tongkam dangan thak te po la ringila hetiang tho hian au tu ti poi om zenei lo ani ni zana ko thlera min au vak vak maya au tu khatunge moni le te ti taila adik lo ni chu tiang che chon thalera au tu ti hemi ya tho hian oma thalera au tu ti po kha tlan tu kal tu ti ang tho ni au tu mi kan va awan ero chuanin au tu chu amani a au tu khan amani amaro chu au ka au ti atanga au ani ero kha chuanin au tu chu am zia nei lo tlan tu nen khana dik lo dai nang ra tlan tu ti chuana kan han chhiar tak rombung ko chang som paruk kha lelin danga engtin nge anda kan enanga kan du tok mai donia CL version a chuan chu wangin mihring du thu emo thil ti emo nilovin pathiana khongaina a in khat zokani tiania tlan tun mang velawa thil ti an mangani Mizo Bible dang Catholic edition a chuan chu wangin mihring du na emo tumna emo a in khat lova pathian zangaina a in khat zokani tiani velea tlan tu manglawin tumna emo tian mangvele thungani chu tin Bible pakhat dang aloma Mizo King James Bible a chuan chu wangin adu tu emo ama pan tu emo wang ani lova a khongai tu pathian wang ani zoke tiani vele a ama pan tu tiani chu lelin sang sang han khai khin khat hemi hi a thabere ti tu te chu om kher lawanga amero chu Mizo tonga kan man ngai lo tlan le tu om kop tlan tu ti ro kha chu tong dikani lo ani